K-Akhawlhring official Piggery YouTube channel viewers le subscriber zong te chibai vekule voinatan chuan Vawk pui hur oltir dan le Vawk hur oltir dan ti kan soidon ani Vawk hur oltir dan pakhatna tan chuanin Vawk pui vulhtuten Vawk note kan lak hran hma khan apui ahur hma thin ani anote kan lak hran atanga ni sari chungin apui akha ahur ngei thin ani pahnina tan chuan Vawk note kan lak hran ni in Vawk pui akha cho kan pe tur ani lo pathumna tan chuan Vawk dang nena kan Vawk pui emo kan Vawk la emo kha kan da ho thin tur ani hei hi thatna chu Vawk dang nen anin neka Vawk pa emo Vawk nu emo anlo kan lo da khom ta anlo in neka pangtilum khatia anin nek ton anin de na tangkhanin kan Vawk akha hurmana athen thei ani chuan Vawk parim tir kan Vawk pui emo kan Vawk la emo kha Vawk pa achi thla tu tur kan rim tir thin tur ani hei hian Vawk pui le Vawk la hurmana athen thei ani Vawk pa achi hnim tir Vawk pa chi kha kan hnim tir emo akuanga te mo khan kan da sak thin tur ani hei hian hurmana athen thei boka mineral mix kan pe thin tur bok ani hei hi chan chu kan Vawk puya emo kan Vawk la emo kha an taksa alo chak tok lo thaya an taksa lo hrisel tok lo thaya an taksat ti chak tu le ti hrisel tu tan khanin mineral mix kan pe thin tur ani kan Vawk puya cher lutuk khanin ahur har thaya kan Vawk puya thau lutuk khanin hur harna thlen thei boka kan Vawk pui chu a thau lutuk tur ani lawa a cher lutuk tur ani lo ti kha kan hrebok don dia chuan Vawk la hi atlang puin ni zahnia upa an ni in emo tharuk thasari thariat an ni in an hur thina heng ka soi huna an hur lo ani chuanin an taksa chak lo wang emo an cher lutuk wang emo an thau lutuk wang emo khanin ani thei thina an cher lutuk ani chuanin an taksa in mamo hrang minerals carbohydrate fat protein vitamins ti te kha alo mamo thaya khang ang chi kan pek thata chhul chakna te kan pek that khanin hurmana athen thei bokani ti kha thir tu ten kan hredon nia ka channel hi lo la subscribe lo ni chuan khongai milo subscribe sakla notification bell khai on phei chuan video thar ka ti chu piang in ifar sia thei don ani comment section lama khan ingei dan te emilo soi sak ve bok don dia zoram hun hrang le tlang hrang a Vawk vulhtuten tuna ka soi kha in lo hlok pui ngei ka beisei ani ka video te min hlut saka min thlir sak thina wangin ka lo me